Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom som na bai joana tluang pui mar zo te RSC Street ziak tu thuma ole hei ton siat lor khom po abung kan ti don nge som chuang om ta der mai hei hi ilongai thlak thin zar ani a palom thin khop mai chuti rualin ataka tong tu min ser tu te hi katanan hluai me ma lo se chu ton siat lor khom hi ka ziak thei don lo ani an chunga bikin thinlung takin lom thu ka soya chu ba ka o sang fal big ngoi ngoi min chiar sak thin tu PC Shah's chunga po hian ming toka deuh chung sin lom thu ka soinon le ni ro se kan sa chan na mi maksak dino khol ring lo om lamani lova ma se amak ka ti mawangin karon shilve don che uni nikum masa shilen ma khani a thla tak ka hretalo khuwa thaina lum em ti ero ka chiale thasiat na hian la hre thei mel thum ram wal beng road lama khon sakhi le sangala chuak thin an ti wangin chang turin kan chuak ka sa chang thang kan ni lova kan voi khatna ni mai ba ka soi ve reng renga tiakal kan ni pani chawe ti lo chuan kan han am dun em maya silai po pathum lai kang keng ani kan chu hun kha tlaidar li velani a kan tlan thlawang wanga bike kal theina chin to patangin kein kan kal thlata chara lui kan po thlata a lui kan zuk thlen meu chuan kho lo thim to ang reng hle a lui atang chuan tlang kan lon liama kan chuk le a tlang voi ni kan lon liam na a kan riana hun tur chu kan pan ta ni he kan riana hun tur hi kan thian pa pakhat kan bullet member pui jona huana ni a thlam po lian thatok takan neya ta chuan ria kan dila min phal sak angin kan riak don ani thlam kan thlen hun lai vel hi dar ko bor vel ani mai thei ei rong te kan in bol chop chuk ka dar som le tlem vela chaw kan ei man chawa chaw kan ei kham kan ha dam pa in thom kan ngai chang pa ve dewa ma se kan kal chaw dew wangin zana chan ai mu tha dam kan ti ta jok ka atuk tlai lama chana tin kan khek ta ni kan mutak kha zandar som pakhat le chan ve som pani bor vel ani karing chutia ha dam le lungmuang taka kan mu hil ta chu jinglam daring zat bor vel nge ka hretalo moltu na yang mai hian ka har zok maya ka hoi kuala thlam nam thlak lama chuan mi pakhat lo ding hi ka hmu a thlaeng lo lut deuh rui maya chuan ka mi hmu chu a hnung lampang hi dum vek hian ka zuk hmu a ma se hmul thur chu ni chuang lo dum tliang tle deuh hlar ni ber hian ka hria ama chu kundu maya jang kul kalang deuh hian a kala min hel tamaya kan muddan kha kan kelam hi thlam nam thlak lama da kan ni a kan kelama chuan kami hmu chu te ya a chang phei kha chuan minon bo tumang deuh hian aron kun le du thin minon zuan turang mai hian a om le thin bok chuta ka thlang zon deuh hleka om lai chuan zoi muang hian ka ke ka tom tuala ka tlo ta thut maya ka thel le ta ngal chu tiang chuan voi ni ngot ka tlo thela ama la chuan ka tlo ni ti po hriang in om lem lo mak ka tiang reng khop mai ma se ka in ti pau khau luya minon hela minon bo tum ni om taka om lai chuan ka rizai sin lai hlim thut chuan ka tlo ta top maya thlam nam thla ka hian ko tereu te mi hring leng chu ni si lo oma chu ta chuan a tlalut jok maya chu ti rual chuan silai le light king chuan tlan chuak ka ruala ka zuk ngai ven wata ma se engma ka zuk mu le to chuang lo amak ka ti tak zeta amaro chu ka hlaulem lowa atu ka chuan ka thian pa omaron nuam lova kan tumatol tak zel si wang chuan sa chang lo chuan kan hole taringot mai ani tun thleng po hian kha thil kha inge ni ang tin kalangai tu thina amak kalati tak zetani pani na ka thian nu kha bai ma humi changte kumsang ka zakwa som kwa ni tain ka hria ka pu te khwa a ka om ve lai thil thlengani no pang lian ve to tak tlerol chuak tan ti tur hi chu ka ni ve to ka thian nu ve le chong nu hi nanna ti bai om zet mai kan sar na chuan atlak buak ka ana angreng khop maya
zan khat mi chin tok thut thei din huna ding ani to wangin ka thian nu chuan kan ve du a ama kala hre wang chuan ka kalpui ve ta a anin hi kong chak in chhong ani a anni hi chungzo ka oman ni chutia kan waleng lu chu a thian nu chuan anu chu lo thut puya soito ang khan anu hi kalmai thei din huna ding ani to a khuma chuan thosi len jar chunga chuan an mutira veng tu anin chok de oreng ani o me damlo kane ti lo chuan kan pathum chuan thalak luite en chuan kan ti ti a kan nui le hak thina chuti lai chuan kan thian nu chuan tikhan lo omula thingpui ka walum lok nge ti in min chua san ta a min chua san nu chuan kan thian dunin tukver bula chuan ngoi ring kan thu a chuti lai tak chuan damlo chu amu na khoma tang chuan a ron thu chuak ta thut maya a thosi len chu ron keu hongin pona ron thu chuak lol mai kan thian dun chuan mak ti zet thian kan lo ena han lo wak ngai na po kan shelo chu ta le aron hoi chuak chu aron mingwar ta vek maya min man tum ti hriat tak hian kan lama abanon phardu pa chuan aron tho chuak ta tual mai ni chu ka phutna sat lu tu ka wang chuan tukver lama ke eu zok ka tla thela kan tre dun tuara ka thian nu kut kala loka hoang tin ka tap deuh pur to a ruma tang kan tlan chu ma deuh si chuan kan thian nu thing puilum po chu alo tlan phei wata bangbo zet chuan enge ni ta aron ti deuh ha a ka thian nu chuan lo chang watin ke chumin ko ka tukver ka tlak trep thu soya heti lai hian dam lo chu khuma lo mu fel le diam to ni ti chuan thing pui po in ta lo chuan ka thian nu nen chuan kan chuak nga la himizan vek hian kan dam lo kan hi aboral ta ni ka ngai to chu chang hian ka mit thla la chama kala lau thin khop mai pathum na kan veng thlan mual dino khol ring lo om tak chu ni lem lova lo om lam ai ma chuan thil mak lama pol de uzo kani akumza takki ka chiang to lova arei thokhat ve le to ti ero kala hria high school kan kal lai ni a playrol sol hun lai velani kan thian za ho kha khati hun lai vel khan thlan mual lama zuin mai te kan hrat hle a ni khat chu sikul tlan bovin arvi lama zula turin ka classmate then khatte chun chuk thla a ke ro ka inti dam lo dera wangin school ka kal lo thung ka classmate te sikulan tlan bo ni ti ka hriat chuan ka text nga la heti hun lai hi Nokia black and white chua lai vel kha ni a e kan phone a hian WhatsApp la man ve thei heklo kan man ve thei chun chu SMS kha ni ka tek zo rol chuan minute tampola nilwang tia chuan arvi lama zula turin an kala anon ho har lowang thlan muala min lo ngak la cheng som nga ron tho veng che ti hi SMS vek chuan ka dong le nga la kei bok chuan in lo thlen huna min lo hril ula a hla chuang lova ina ka lo omang tia ka chan le nu chuan ka lo ngak tarana reife an thang ta mo tia chuan minon phone na thlan mualan thlen to thu min lo hril pa cheng som nga mol mai kha o ti ri chu ka hrenun le a tho chuala nei ve lo ti taka cheng som nga lek po khati hun lai kha chuan la hlu vet takani ina tanga chuakin thlan mualam chu ka pan ta a ka thlen chuan tuma ka mutare reng lo kol mai donin balance la ka nei si lo SMS pek cheng som pakhat man chau ti lo chu ti chuan ka zong kwal ta a kan veng thlan mual thlang lama hian kan veng thenom chi thlan mual hi om ve a in zom deuh thoni chutia ka thian te zonga ka hoi kol ruai lai chuan kan veng thenom te thlan mual lama tang chuan mi som rol vel au thom le nui thom ni om tak chu ka hreta a an ni ngei don chu ti in anom na lampan chuan ka thlan thla ve nga la ka nai zela an thom po ring tiala ma se mak deuh main thlan mual thlang jok mu theina ka thlen chuan thom chu re mia mai ni chu ka ding chota ka thian te zong chuan ka hoi kual ruaya ring tak chuan ka aw vela ma se chang tu reng ka nei lo the me re tak hian a re tlok mai ani chutia ka hoi kual vak lai chuan chaklam ka tlan thlak to na lama tang bok chuan thom ngai bok chu ka hreta a an ti a an nui le dar thin angai na ka hrelo hle a rin hlel nei lovin ka thlan chho le taringota ma se
ka tlan chho thui po le ka thian te thom ri ni oma ka hriat chuan min hlat ve tel mai ni hian ka hria anom na chu ka po thei der lo maya mang an thlak takani ka ha lutuk chu ka chol de ta ka han hoile chu ka lo thleng thui man hle ti ka hre chuak ka mak takani ka kalna chin ka hre vek emoka ti lain eng tik lain nge he tiang thleng ka thlen ka hre thiam lo ngai thalo deuh chuan ka aw le ta vak ka chhon tu reng ka nei chuang lo lung ni lo zet chuan min thlim ani don hi tiril ruwa hon tum chuan ka in her le ta a ka phei zela a ma ka din na zon ka thlen chuan angai te bok chuan ka thlanga chuan an chiar le ta nok mai ke lung lian ti taka in beng cheng ti pa in lung lian tak chu ka la a ka vom ta vak maya an re ve mak mai thin rim le lung ni lo tak chuan ka ho san ta a in ka thlen chuan ka phone chu ka han ena miss call lo tam ngei mai a hnu loka chuan phone call ka dong zui nga la lak pa chuan thin rim zet hian khongin oma karon zong na sa cheulom ka tivin ngal tuara chuta ka thian pa chuan dolo mai te min mulo derani kha kan bul lok ai ron tei fu a kan mureng che a kan ko mol che poini ron hoidu lo vela i chole dai ani kha aron ti tamaya ka makti le oi lo lutuk chuan oi om lo lulai e mai karon zong chewa ka u vak cheu pon min chang du lo ni kha tin ka chang ve le a chuta ka thian pa chuan kan thlang lok ai dinga i hoi vuala minaw lo shim kan ko che poin i ron hoidu lo ni kha aron tilet ve a makkati tak zet he thil tak ani a kan thian Jehova tun hnu kan soi chu le po hian mak kan la ti top thei lo ani palina kadar thalanga lo lang ve ruthi bidi pachuau kumsang ni som pani kha ni a kan khua tangin aizola college kal turin karon chuak chho ve a kaka jente hian aizol veng lun le laili taka inan lua ve a anin lua hi thaina nu mangrenga an unaw thum chau lua tan chuan zau thave tok takani an lua man hi tunang hun lai chu ni se cheng sing khat chuang velani nga ma se khati hun lai kha chuan cheng sang sarin an luani ti chuan chu ina chuan ka unaw te fin tur chuan ka lut ve ta a room khat ka lua ve a ka jente unaw hi pathuman ni ka ti to kha an upaber himi pa ni a ama in room shana changa anaw te pani ero chuan room khatanin trom thung ka room le ka unaw nu te room hi ain ep chia ain kara lam thum lam li vel ola oma ka room om na thlang lok chu bathroom ani ti chuan ka unaw te bula chuan ka in beng bel ve ta a anuam ka ti hle a ka jente ma ni se ka pian pui unaw te ang mai ka ngai ten ni a kanin thurwal tlang hle bok college PUC a BA history zirtum kani a ka jente hi an upaber mi pale anaw chi a mei chia hi sarkar na thok ve ven ni a an no pang bernen hian kanin ruala ani po PUC kal ve tho turani angin kanin thurwal thei pha a ma se kan subject la ke ro sangani chutia chung te po ngai man me ulova thlanga lai ka om tlang nel ve nu chuan rual te po ka pol chho ve tanna kanom na veng tlangwal tila kan rual pui hian nun rim zeu zewa nuam po kan ti thin hle zan khat chu usang te kan ti mai chuan inina hian thileng mo muin nei to em aron ti chuak phong mai ka unaw nu bekinen chuan kan inen he ho a engmo kan ti rual thota usang te bok chon nui chung chuan a engmani lo ka ti thai ve chin mai cheu ni kha indoi nge doi lo ka hredua ati sam le ta bekinen chuan kan ngei lutuka kei phei chuan a maya chuan tho piloin ka voma minti hlau thong lutuk usang te ka wati a beki po chuan rum zetin lo mela ama la chu nui huwa mai le nga la ngei rei chu har takani inrin ni zana ni a hemini hian khwalum hle a chuna in bol ka uya wang chuan zan mut dona in bol ka tumani zana hian atuk cholni te ni dona wang chuan kamut lai deuh thina dar som pakhat vela hian kamut thin kamut ma chuan ka in bual zo ka rum ka lut chu ka dar thlang ma chuan lo son te ka in chula chutia muang chang lo son ka in chul lai chuan ka hnung lama chuan thil phe voi hi ka mu zuaya
ka hmu rual chuan rang takin ka hmu na lam chu ka zuk khoya ma se engma han ngai bel tur ka hmu lo ka mit vai mai mai aniang nge ka ti a ka lo son bok chu ka hong le kiu vela chuan ka in chul le a chutia ka in chul lai chuan ka hnung ka korvel ka khaina lai vela chuan thil che hrut ka hmu ta a chu thil che chuan ka thom nu khai po ti che nge ni ka tho chuak ka en fi a ma se engma ka hmu lo wang chuan dar thlalang ma bok chuan ka let le a ka sam toy la ka tuam chu la thla in ka khui ngil vela chutia ka sam ka khui lai chuan ka lu chung si dar thlanga chuan mai dang bel bul he dum huam mai le mit wal dung kwal rui mai hian min lo en ko mai kan mu thut maya ka hmu rual chuan he ka ti chuak ka thut na tang chuan ka tho chuak ngal ti la ka in per tho ngal ani ber mei chia ma ni la lo shelawang chi hi ka ni ve a ma se mak ka til tuk chuan dar thlalang chu ring hlelin nung lam te chu ka va kewa ka va bi ve la ma se engma ka hmu chuang lo chuta ka sam ka khui zo ka tho chuak nung lam ka hoi zok ka hoi let le chia chu angai te bok chuan chu mel minung mel pu to lo ni ti hriat ngoi ngoi dang bal mai chu ka hmu le ta awan mak zo zai em ka hnunga om ti don chuan ka hnung lama tu man om bok si lo ka kut ka lek ka nga chu mel ka hmu na chu khoi ka tuma khoi ka tum lai te po chuan mel mai chia chia chu mu tura la om reng ani a mel ka hmu na zon ka han tok chu dar thlang chu kutin sei taka hamri khrok ang mai hian ari tu hara chu mel chu bo ngal dai pathian ring tu ka ni a tu na ka chen pui ka unau te po hi an ni ve bok ka au pa ber phei hi chu piang thar thave takani an ni wang te po hian karin na nge zual pha a ka thil mu te po chu inga te wak ka ngai talem lova ma se karil ruwa chuan usang te an inina hian thilenga mo hmin nei to em ati ka re chuak zok ka ngai that lo nai ro ka nei ve deu ti chuan ka ti dan thin pa ngain ka mut don chuan bible ka chiar ma sa a ka tong trai ka mu nga la ka mut nu hian thil thleng dang lam engma ka tong to lo ani mi soidana chuan kanin lu ma sa tu te po hian mu chu an lo nei thin ani oma ma se ka ngai thaliam vel mai thin hei tuna social media lo thang ve ta zela kan phone atangin ti ila youtube channel a he tiang an chiar thin ti ka hriat thian he tiang thla sang ram hoi lam ziak thin ka ngai sa ni mem ni bok utlong pui ne na ka share theya kalom khop mai tunge dino khol hring kanin lak pa wang lamemo in lak maksak tumna wang lamemo ni lo ma se kan tuya an soi tam tak thei kan oi lo ni lovin han fia tak tak ero chuan engte luan lo ni lo le thin tun tuma ero chuan thei ang to ka kan fin fia kan lo ton to then khat te kan han soi don ani tin heng thil thlen na veng le mun te hi thupan ni don na a chan ero chu veng le chung ko ta na mol pho na thleng the ni wang ani mi then khat te tong kama tanga kan riat danin aizola tanga khol have tak pakhat kho pakhat khodaya chuan thomak tak tak om thu te zan rei to takka motor tlan te chu nula in kong lai lo dinga alo phar thin thu te no pang tam tak kong puyan hu thin thu te chu thu thang atang chuan kan hre ve ta a keini po chuan hriat chena fin fia ngei kan tum ru hle ti chuan mi sang sang hne na tangin an thil ton dan te chu kan han la khom zung zung bokka an thu soi in kala om mangtlat lo wang chuan thu phua chop mai chu ni kan ring ta bik lo February ni somni panga chuak tur chuan kan buat sai ta ni February ni somni panga sang ni som paruk jinglam dar nga le minit somli panga John na chuan min lo phone hara phone chu changin in siam to em kalo phei don chi aron ti a ke chu tho nga ling ka in siam nga zung zunga ka phone kan en chuan miss call voi thum ngot chu lo om to in kamutui lu tuk kha min lo call hat thei lo ni nge yang reilo te a John a po chu lo thleng ve a ken tu chu langang te chu motora chuan langin kan tumram nam pan chuan kan tlan chuak ta a kan thil fia tumber hi enge ni kan chian meu lo wang chuan ma ni sa him nan ti in ma ni in ve na tur man ruwa te po kan keng ve bok man mo lu tuk lo chuan kan tlan zela chon hudar ni bor vela chuan kan kal tum na mun chu kan thleng ta a
mel riat kan nei lem lo wang chuan an kho VCP na chuan thlen chu kan dil taroi maya an ni chuan phur takamin lo dong songin khoi khuwa tanga local nge kan ni ti tele eng ti tura kal nge kan ni ti te chumin zot pa ngal siam ba ke ni po chuan zo na min zo ang te chu changin ai zo lama tanga kal kan ni thu tele kan ti tur te chu zem nei lem lo chuan kan soi ve ta ngal bora ming te chu in hrilin thlenin pa chuan la lian thanga kan ni a pulian ti ne mo palian ti ne mo min ko mai don nia ati a kan ti nek chung chuan khuwa chu lo tlai ve zelin zan ri chu lo hun tareng mai ti chuan chung khom te chu mangin pa ber chuan bible te chiar zo chuan tong trai na te chu mangin zan ri chu ang kil chun zom ta nga la chu ta pa ber chuan ai zo la tang lo kal mai ni a ti chuan min zot le a zon chuan lo chang halin o ni e ti pa chuan kan veng om na te chu soi tel ngal boka chu ta in nei tu pa chuan kha inon thlen hi mai thil soi inong kal chanin ti kha tak em ni ti in min zot le a ke chuan o ni e engeng mo soi te kan lo hre ve thina hriat chian le zual kan chak deuh mo le ti chuan ka lo chang thua ya ani chu mo le nia zan rei kham lama te kala hril chiang don cheu nia solai mun so amak ve takasin ke po hian thil mak deuh ka tong to lom ati chuan jon anen chuan kan in mela kan phur dun to tak zet zan ria te kan han ei fela ziel te zu in ke chuan palian kan wawak har ve zuai te ang tin ka han di la palian a po chuan valeng ro u nularin tur te ndu lo mi ti pa chuan anui deuh hak ka ke ni po chu nui chung chuan kan chuak ve ta a chu khuwa chu kholian tak ni lem lo ma se a kho thleng te chu remin a boruak te chu zangwa ni ber hian ka hria tin ka fakna em chu kholai bolho mu turawang em mai kha ni bolho bom nal tak don kher phut lovin khopa hote chuan bolho bom tur chu mau mangin an ta chop maya khat moi tok chuan an hung phei thluah mai ni thlen in lampana kan hole chuan daria talo pel reng to a duai kan chuak rei ma chu kan in thlahung ang ring hle mai paliana chuan kong in vabo em lo mo ti in nui sang chuan min lo chhon nga la ke ni po chuan ang khonom zia thu tele an khuwa fai kan ti thu te chu kan soi ve luam bokka chu ta paliana chuan thu tak deuh zok hian lo thu te u khodai inkal tum na lai khu a chanchin chu ka lo hrilang che u ati chuan ke ni po thu thleng se ya chuan thu in zona chuan hriata cha kom to hle mai mi soite chu kan lo hre fo to thina ma se a khomi te hne na tang nge hriat chu a chiang deuh nge ang chu ti na lo chang thuaya pulian chuan ti hian a soi tran ta a solai hmuna son mi tam tak chuan thil ton an nei thu hi an soi thina thren khatin motora nulan phur thu te motor thi thut ti tele motor headlight eng theilo tiang neu soi tur om ve zeu reng thina ke phei chuan ko oi te chiam lo kala ton ve lo wang te po ni ma na ma se mani deuh lok khan thil mak tak mai ka tong ve thlat maya so in muang son aram so ala thave ang renga sakhi sajuk le ram ar washit ti vel so an la om ve nuala tum khat chu ka thian pa hruai lo lut lolin thil engeng mokan soi dun vel nu chuan hruai chuan tunlai chu sa hi chuak le niang sanu thar deuh mu tur om thlat mai handam ver vorila ve en chian ve chu cha kom hle mai ti in min hrila ke chuan ani chu a vakal thuai chi ni chu silai mu po hi da that kala ne nge mo mania puye teram wa khan vakenga loin enila vakal thuai chi ni chu ti in ka changa pushwai ho nu chuan ka silai te chu kan en fel nga la silai mu te po mamo khop ka lo la nei ve wang chuan ani la chang hal tur chuan ka in siam hal chu ka zan ria po chu ei ma in zan rei khama chuan muang chang lo chuan ka in pu chuak ta nga la rei fe ka kal nu chuan a mun chu ka thleng ta a chana turem chang deuh te chu ka mel kual nga zunga chaklam hun rem dewa chuan thangte do in ka chingal mol mola thangte ka do zo meu chuan khwa chu thim deuh chul to ni ka silai le ka lai te chu kan en fel le a ti chuan salo kal hun chu ka ngak ta ni khwa chu thim to hle maya chu tiangoi renga ka thut lai chuan ka chaklam atang chuan ke pen ri nim han ton ri le me chia le mi panui ri ni om tak ka hreta a tu tenge mo tu nang zana thom ta nok chu tin ka ngai tu arau rawa ka thin rim ru hle a tong chu lo nai zela ka zona ron thlen don chu na re ta mak mai
ma se ka zona thom nei mi si lovin ka thlang lama chuan an tong le ta dai maya gaming kalpel ni se an thom ka hrengei tur kha ni a an chuk thlak pa chuan an nui le har thin boka mi then khat ten an thil ton an lo soi to thin te chuk ngai tu chuak ka om chu nuam chia to lova ma se chu tiang wang ringo ta patlinga pumpa han tlan chiat ho chu tloma kala ve tlata an kal liam ta niange eng thoma ka hrezui to lo chu tia minute som ni vel ka thut ren ron nu chuan a ma miang bok khan kha mi te pani ni om tak kha ka chaka tang bok chuan ron chuk le ta a ka zona chuan re le in anga yang bokin ka thlang lama chuan an ri thla le ta tungen ni hriat tum chuan ka lai chuan kan e na ma se tu ma ka mulo chutia kan en kwal vel chuan ka thlang lam si sir lam deuh si a hian mei che pakhat hi lo ding reng maya kha mei che om dan kha ka soi fia thiam lo fia lo roi hian ka mu a lim thla hi ka te khin berani ma se thomno chu ha ti ka ria chutia ka mu thut chu ka phudeu zok nge a ti chuan in herin thlang lam pangpan chuan a chuk ta a ke po kha pen poin ka shelo kalam lo hoi mi alova min muang poin om lo bok ka hriat dan bera chuan jeans ke korpol lam deuh ha a t-shirt sen lam deuh hi hain ka hria a fia lo e ma ka enzui renga thingkung kar vela khana lut nge ni don ni ka muzui tami lova rang takin thangte tang chuan chukin ka umzui nga la ma se ka muzui tami lo ani zel chia ka ngai lova omreng na chia ka ngai heklo ti chuan ka bek le chem chu la in lampan chuan ka hota wang maya ka man mo e ma wang chuan karlova kong pui po chu ka thleng tawat reng boka ka tho po veng huai thei chutia kholam pana ka kal lok lai chuan ka malam laitina en phak tok vela chuan khanu bok kha ram noi lampan na kal chu ka mule ta tlat mai lau bok nen makati bok si ka ding data ka en renga ama ka muang bok khan fi lo roin ka mule a ke po chuan ka kalpo mai ngam bik lo ma se ka ho kong ani mio wang chuan ka inti pachanga ka kal luita a motor da na ka thlen chuan motor alut watin man mo tak chuan kholam pan chuan ka tlan ho ta wanga zan lai dar khat ri ma hret chuan in chu ka thleng ve le ta ni ka ho le ma lu tuk kha kan nu phei chu angai thawak lo ti ka hria tun hi kan nu le ka fa te po ka voi khat hril na nia tu ma kala hril lo ti in a soi ta a jona nen chuan uluk takin kan lo ngai thla a soi zo meu chuan dar so malo pel doi to wangin mutur chuan kan in buat sai ta a chuata chuan mut na tur dup nuam deuh mai min pha sakka chun lam kan lo chaw ve deuh nen reilo te a kan lo mu hil ve ta niang chu ka har le meu chuan jona chu lo tho dai to a nu ber e rong bol mek chu lo pui mola ke po chu tho chuakin ka in phi fai zo nu chuan nu ber e rong bol chu kan pui ve nga la marcha ka lo rot suwa lai chuan jona chu rei pui nen chuan ron lutin e khai tho ve theimo ni zana paliana thu soi kha imang phane muni le ngal ni zan re ai ron riat nok maya ka lo nui vura ke chu mumang ka nei po ka hreloe a chun lama chuan ti tur me ma om lo bok nen jona nen chuan kholai vela kan wak chuak ka pahar wang le tlangwal risel ti taka jona la chuan chelo la chu mule zut to mai zana chuak to tur kan ni wang chuan thlenin lampan chuan kan ho le thuaya intifai thuakin kan bung roma mo ang te chu kan hanin khung fel mol boka tlaila malo ni chuan thlenin te po chuan zan lama chuak tur kan ni wang nge zandang ain chomin ei ma puya puliana chuan a mun thleng min hroi don tho wang chuan man mo lu tuk lo chuan hun chu kan manga zan rei dona chuan puliana chuan kanin pe chuan in khom na toite mangila ti in bible te chiar zo chuan hei kan tlangwal te pani kan khoin nong kal chan chu kan hria a ma se chumi ni rual chuan va phim khur hle ang cheu ti ka cha ma sadu cheu ni kal lo mai tura han chel cheu chu du viau mai la ti tur ber tilawa hole mai khachu indu bi karing lova engpo ni se ama sabera chuan pathian kuta in ngat phot mai la engki marel felang himdam takin inon le tura be seila thange tina tong trai chunjom nga la zanria te kan nei kham nu chuan kan chuak ta a rei po kan tlan ma chuan kan tumram khodai chu kan thleng ta
pulian chuan min ngai tu tak zet ani ti chu amit ming le che zia chuan ka hmu thiam ma akal don chuan phim khurviau ang cheu o lalpan ompui cheu ro se tin kalsan le ta ni ala tlai vak lo bok nen mei zial te kan an zule te phota motor ron tlan ponom le zeu thin then khat phei kha chuan min hlau deuh nge ni don ni miron hmu khan an tlan chak zual sau ten ka ria zanlai dar khat rik don thleng po chuan eng thoma hriat tur ala om lo zanin chu a in lar don lo muni le ka tiril ruwang wanga he kan mi chan ber hi mei chiat tuai mo tual thi nianga arwang te hi mu lovin ala omani mai lo mo aron in lar har si a in lar huna nei te hi ni thei mai angem tin zona chuka zota zona po chuan ni thei tho mai ma se kan chang to lak lo a zanin chu om tlang lo loila engma thil dang lam kan hrelo ani tak le ni danga kan chan chhun zom le mai don nia tin min changa zinglam dar ni thleng po a eng thoma hriat turala om tak mai si lo wang chuan zona chuan nang solama son kalla ke in helam hi kan zo phei thunga dar ni le chan ve a chia heta hian let le kan tum don nia chuan film crew view ro o ati a ke po chuan o le ti le tho karwal tanga la ti chuan kan in then sang ta ni ke chu ai zo lam paning ga kala chutia ka kalzel lai chuan launa engemaw tak hian min man tlat maya ma se launa ain fia ka du na hian min ti huai sen mai zo kani thui fe ka kal nu chuan thil ui rim hi ron nam le huk thina ram sathin omani karinga ma se ka ngai chu thazan to lo aron nam tan na tanga ka kal thui zong ka chutin thil thi engam ompo ni se ka hriat phak karing to lo ni ma se akha to kin ron ui le huk thin chuta thil ka ngai to chuak nga la he thla hian min zui reng to zo ka ni mai theini tin ka dinga thom ngai chang chuan ka ding tawang wanga ma seng thoma hriat turom tak si lo wang chuan ka kal thui tho bokka tin let le tum chuan ka in hera ka in her chia chu aron lumpu pa kha thil ui rim bok kha aron nam le ta huk mai ni chu tun tum phei chu ma ai kha na ri mana zo ka awi thang hur mai ani malam panakal katum kalai ta kong ka en chia chu ka ma lai tin chun phak tok vela chuan mihring ruang am ni om tak ka muta mani chau ka ni bok nen ka thawa min mana nailok na chang po ka shemai lo kai ngai tu har zokka chu ka thlammu na lampan chuan ka phei tanga la ma se mak du mai chu ka ma thlading reng chu ka po thei mi lo ani akal ka hre si lo a ke pen ka mu bok si lo chu mai ani lo a chelo shrim shrim khan ka ria ma se ka pan phei zel chung po khan abul ka thleng thei mi lo khani mak ka ti em chu karil ru ka ti fi ma konga chon ka phei zela ma se a to pa chuan a bo lai hria si lovin lo bo mi mai ni jonan in nga na mun tura ti chu ka thleng phei ta lol maya mak ka til tuk chu ka ham hai zo ni ber mai ka thleng phei chia tia chuan jona poron lang ve nga lol bok ka jona en pa chuan jon ka ti a jona chuan zai zir chuan beng cheng lo tur chuan min lo signal nga la kan ngoi wang nu chuan mi hring rum hut ri le insat ri chok ri ang te chu kan thlang lam ram hnoi lama chuan kan hret ta a man mo taka tlan phein kong thlang lam chu kan han en nga la ma se ma kan hulo chuta jona chuan kan du chu ka mu toin ka ria puliana khan kol te hokong a thui tham si a aron ti wang chuan puliana chu ka kol ta a reivak lowa chuan puliana po chu ron thleng phei ngal watin in lampan chuan kan in phur phei le ta a engma kan soi lo na a puliana po chu angai thalo ti chu mela chuan a hmu thei ani chuta jona chuan kan hlot linge aron ti chuak lol maya puliana po chuan nangma nin hima alomom tak zitani aron ti ve a kei chuan tinge ka phak thei mi lo tinge jona nen khan kan in nga na hmun tur kha kan thlen rual chat thei karon ti ve nga la puliana chuan engpo ni se in kan thlen huna kan soidon nia ati ta ka chuan ti dang kan vor ta daya jona ne na in chung kan han lut chu mak kan ti dun ngei mai puliana ta chung kwa chun lo lameng thap pa kan chanchin an lo langai chang thap chu ni in nu ber chuan thingpui hang ron choi phein thingpui hang lem khal pa chuan an chung kwa no pangan om to lem lo wang chuan ka thil ton dan zong chu ka soita a
ka soi zo chuan zo na po chuan ron soi ve ngalin kan ton dan chui nang deuh chia ni khatia kan kal sang kha thui fe ka kal nu chuan thil ui rim hi aron nam le huk thina ka ngai chu thalowa ka ngai thalo chu ka hoi kwal vela ma seng ma ka mulo ka ngai chu tha thei thlot lova ka lai taka hnunglam kan en kwal chu le ka pia dewa mei chilo ding chu ka muta a ka phuna sal tuk chu ka lai po chu ka thlau nge a nai mai ngam lo chuan ka ding ta renga chuta tungei ni a heta engei ti engei du tin ka auta a chuta engemoni hi apuma tang chuan ron tlat thlora kalai takan en chiang chu note mel chhelu tuk le ra pom lu tuk chu konga chu na lo mu kom ngul maya alai hrui te chu na la vet chuat mai bok ameng kura akha fak bok ka min nu ivur vur ni ber hian ka ria ka thawa min mana ka tiril chu khur der mai kha kher kha chu ka thil tona chun kala rap ber te zinga mi la ni hialang chunu chuan no te chu poma in herin akalta a kei chuan mak ti deuh le rap deuh chuan ka en zui top pa minun hui ni tlata ka hria ta wang chuan ngam le ngam lo chuan ka zui pheya eng tik lai nge in nga na hun tura kan ti ka thlen lai po ka hrelo ka thian hi ka mu chuan ka har chuak zok ni hian ka hria a ka thla muang suai thei hialani ti na soi ve ta a tun nu ka ngai tu na la om chu engwanga kha thlak kha khalai hmuna om khange ni ang thuruk puan du nei ni ta sela engwangin nge jona nena kan hne na khana in puan mai lo khanu kha tunge ni ang le chu chuan ka ril ru la lu fo thina ni Atopta